Sunday, April ni 26, Hun. Zingkara Bible chhiar i duh avangin i thawh thin hun pangai aia hma i thawh theih nan alarm i set tawh ngai em? Mahse khum atangin i tho chhuak hlei thei ta chuang lo va, chutah i sana i han en a, ehe, minute 15 chiah a lo awm tawh a nih hi. Ka hmanhmawh a ngai tiin i ngaihtuah ngai em? Tichuan hmanhmawh takin Ngaih that nan tawngtaina hun chu i hmang ve nghal mai a, Bible chang pawh tlem azawng chu i han chhiar liam ve puat bawk a. Mahse i tih danah chuan i lung a awi chiah em le? Hmanhmawh taka Pathian lehkhabu chhiarna atang hian hlawkna chhiar chhuah tur a awm tlem hle. Bible hi kan chhiar chhuak vek tawh a ni thei e, mahse a thumawi zia hmu thiam lo leh a thil sawi awmzia ril tak tak te man miah lovin kan awm thei si a ni, Ellen G. White, Krista tehkhin thute phek sawmkhual. Bible chhiar atang hian hlawkna chhar chhuah theih tam tak a awm ngei mai a, chutih rual chuan chhiar liam puat ringawta hlawkpui miah si loh pawh a awm thei tho bawk. Pathianin amah kan lo hriat chian leh zual zel theih nan a thawk khum thu hlu tak hi min lo pe thin. Chumi pah chuan keimahni nihna leh dinhmun dik tak pawh kan lo hriat chian pah nghal bawk thin. Pathian nungchang sawifiah zawh loh khawp hiala mawi leh hmasang a ta tawh. Mihringte tana thil an lo tihte chu hrefiah tura Bible kan han chhiar hian Amah kan hmangaihna pawh a lo zual sawt thin. Mihringte tana thil a lo tih tawh dan chanchinte chu kan chhiar mai theih turin kan ban phakah a awm reng a, nimahsela a thu kan chhiar atanga amah kan lo hriat theih nan chuan Bible chhiarna hun tha kan insiam ngei erawh a ngai thung. Tirhkohte bung 70 chang 11. Chuta mite chu Thesalonika khua a mite ai chuan an lo tha zawk a, chuti chuan rilru lawm takin thu chu an pawm a, an thusawi chu a dik leh dik loh hriat nan nitin Pathian lehkha ah an zawng thin a. Heng a hnuaia rawtna kan siam te hi lo ti ve chhin teh. Pathian hnenah amah duhna thinlung neih tir tur chein dil rawh. Jeremiah bung 24 chang 30 leh Psalm 37 chang lia thutiam kan hmuh te hi i tan a ni tih hria la, Bible chhiar leh tawngtaina hun i hman theih nan tu tang aia hmaa rawn kai tho tur chein emaw chhun lamah hun thawl tak siamsak tur chein i i sawm dawn nia. Jeremiah bung 24 chang 13. Min zawng anga in thinlung zawng zawnga mi zawn hunah chuan mi hmu ang. Psalm 37 chang li. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. Pathian hnenah i hun hlan rawh, ni e, i buai em em reng a, thil tih tur hmanhmawh thlak i nei tam hle bawk alawm. Mahse, Pathian nena hun hman dun tluka hlu a awm chuang lo va, chuvang chuan hmun reh deuh khawi laiah emaw va kal fal la, Psalm 46 chang sawmhnih chhiar ang che. Tichuan ka inpum pek e tih hla kha sa la, a nih loh pawhin a hla thu sawi chhuak tal rawh. I nuna eng lai te kha nge Pathian hnena i la thlan loh ngaihtuah la, chungte chu hlan nghal ang che. Psalm 46 chang sawm. Ngawi ula, Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Hnam tin zingah chawimawiin ka awm anga, leiah hian chawimawiin ka awm ang. I phur loh viau tum pawhin Pathian nen hun hmang tho thin ang che. Hriselna tha tak nei tur chuan keimahnin duhthlanna kan siam a, tih tur leh tih loh tur chungchangah ruahmanna insawizawi that chaw tha leh hrisel chauh ei kan siam a tul thin ang chiah hian Pathian nena inzawmna nghet tak nei turin Rilru fim tak pu chunga duhthlanna kan siam a tul thin a, thil eng pawh tih thara nei thei tur chuan a lo berah ni 21 chhung chat lak awm lova kan tih zat zat phawt a ngai thin tih leh Thlarau Thianghlim tanpuina tel lo chuan kan hlawhtling thei ngai dawn lo a ni tih i hre reng dawn nia. Johana bung 15 changkhat atanga chariat chhiar la, helai thua Isuan amah a awm reng chungchang a sawi hi enge ni a awmzia? Engvangin nge amah awm reng chu kan rinna kawngah thil tul leh pawimawh tak a ni? Johana bung 15 chang khat atanga chang riat. Kei grape hrui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah a awm reng rawh u, Kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah ka awm reng na chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Mi keimah a awm reng loh chuan Peng anga paih chhuahin a awm a, a vuai thin. An fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. Hemi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin, tam taka in rah hian. Chutichuan ka zirtirte in ni ang.